Mi 12 te chu ding tlarin an hnungah sipai ten ralthuam kengin an lo nghak a, an hmaah khaihlumna hrui a inkhai bawk a, minute 20 hnua thi vek tawh tur an ni. He thil hi movie a mi ni lovin kum 1994 a Iran a thil thleng tak tak a ni. Heng mi 12 te hian an ram sorkarin a huat ber mai thil an tisual a, Kristian-a an inpe a ni. Sorkar chuan engtianga upa nge an nih a ngai pawimawh hran lo a, an chhungte leh an hun kal tawh lam pawh eng atan mah ti lo bawk a ni. An duh zawng chu heng mite hmanga mipuite hnena zirtirna pek a ni a, mi hmuh lai ngeia tihhlum tur an ni. He thil an hmuh hian mite chuan Islam sakhua chhuahsan pawizia an hriat an duh a ni. Hei hi sakhuana phatsantute chan tur chu a ni a, sorkar aia Isua thlang zawktute chuan he thil hi an tuar a ngai a ni. Mahse, he mini ah hian thil mak tak a thleng a, chu chuan engkim a thlak danglam a ni. He video ah hian eng thil chiah nge thleng a, enge nghawng a neih kan en ho dawn a ni. He thil ka rawn sawi duhna chhan chu Ka hriat tawh china Pathian venhimna mak leh ropui ber a nih vang a ni. Dik taka sawi chuan, ka hriat tir chuan awi tur nge awi lo tur tih hriatthiam har ka ti a, a taka thil thleng thei niin ka hre lo a ni. Mahse ka belh chiana ka hriat chian hnu chuan a taka thil thleng ngei a ni tih ka hre ta a ni. Heng mi 12 te pawh hi an awm ngei a, an chungah thil mak a thleng tak tak a ni. Tichuan, kum 1994 a Iran rama thil thleng chu han chhui kir ta ila. Heng mi 12 te chunga thil thleng hrethiam tur chuan hetih hun laia an rama thil thleng kan hriat phawt a ngai a ni. Iran chuan he thil thlen hma kum 15 ah khan hun inthlak danglamna an tawng a, an lal Shah chu Ayatollah an a thlak a, ro a rel ta a. Heta tang hian Iran sorkar chuan Kristianna a ngai thei lo lehzual ta a ni. Islam sakhua i inlet a nih chuan sorkar a lawm ang a, tin, Kristian lo ni tawh sa i nih pawhin a pawi vak lo. Mahse, i Kristianna chu a ruk a i vawn a ngai thung a. Chutih rualin, Islam sakhua kalsana Kristiana i inlet a nih erawh chuan a dan a dang daih thung a ni. I sakhua i thlak satliah ni lovin, sorkar leh i ram mipui phasa ni lo ni dawn a ni. Heng mi 12 te hi milar an ni lo a, ram dang atanga vantlang tana thawk tura lo kal pawh an ni hek lo a, min a ran ve mai an ni. An zinga a then chu an naupang deuh a, a then chu upa deuh te an ni bawk a, a thenin chhungte an nei a, a thenin in lama nghakhlel taka lo nghaktu fa te an nei bawk a ni. An zavai hian eng pawh tur huama Isua thlangtute an ni a, chu chu sorkarin hre chhuakin an man ta a ni. Tichuan, sorkar chuan heng mite hmang hian mipuite zirtirna pek an duh a, an vaia tihlum turin thutlukna a siam ta a ni. An tihlumna chu a ruk a rala kalpui loin mi hmuh leh hriat lai ngeia tihlum an tum ta a ni. Islam sakhaw phatsan pawizia mite hma lantir an tum a ni. Tichuan, a hun leh ni bakah a hmun an rel fel a. An hun ruat a lo thlen chuan sipai te an lo kal khawm a, engkim chu peih fel a ni. Heng mi 12 te pawh hian an thi dawn tih an inhre chiang em em a ni. Thil mak thleng turin an beisei lo a, a tawp khawk a chhan him pawn beisei hek lo. Thi turin an rilru an siam fel a, khawvela an nun thlah turin an rilru leh taksa lam thlengin an inpeih fel diam a ni. An dinhmunah hian han inchanchin teh. An thihna chu darkar 20 chauhin a dang tawh a, hun rei lo te hnuah khawvelah an awm tawh dawn lo tih an inhria a ni. Hetiang dinhmunah ding ve ta ila, mi tam zawk hi chuan mu leh mal kan nei thei kher awm lo ve. Mahse, an dinhmun a ni miau si a ni. An tihhlum ni tur thlen hma zanah chuan an awm khawm a, a then an tawngtai a, A thenin fakna hlan sa a, a then chuan an thiante kutah chelin inmang thahna thu an inhlan tawn a ni. He zan hi an tan chuan zan hnuhnung ber a ni a, a huho a hman liam an duh a ni. Zing a lo nih chuan sipai ten lo thleng a, a hun a thleng dawn ta a ni. Motor-ah chuangin an tihhlumna hmun tur an hruai ta a, an thlen chuan a entu tur mipui te an lo awm thap tawh bawk a ni. Sorkar chuan a entute awm ngei se tih khan duh dan a ni a, mite thinlungah hlauhna tu an duh a, Islam sakhua kalsan hlauh awmzia miten hria se an duh a ni. Tichuan, mi 12 te chu an intlar a. Report thenkhat chuan ralthuam keng sipai ten an kap hlum dawn niin an tarlang a, report dang liah chuan an khai hlum dawn niin a tarlang thung a. A eng zawk pawh chu ni se, thihna an hmachhawn mek tihna a ni. Mahse, chutih lai tak chuan thil danglam a lo thleng tan ta a, chhum nasa takin a lo zing a ni. Hei hi makin awih awm lo kan ti deuh mai thei. A mak ve bawk em a, a tirah chuan kei ngei pawhin mak ka ti a ni. Mahse, he minia thil thleng chungchang sawina hrang hrangah pawh an sawi dan a inang vek a ni. Chhum zing chu a chhah em avangin engmah a hmuh theih ta lo a, sipaite leh vengtute chuan an hma mai a ding an tihhlum turte chu an hmu thei ta lo a ni. Thil thleng thut avang chuan an vai maiin an rilru chi ai zo ta a, chu mi hnua thil thleng chu mak tak a ni. Sipai thenkhat chuan chhum chhah tak lo zing an hmuh chuan chhinchhiahna niin an hria a, an thil tih tumah chuan Pathian a rawn inrawlh ngei niin an ring a ni. Chu an rin dan avang chuan Commanding Officer hnenah kalin heng mite tihhlum hi kal tlangpui thei an nih loh thu an hrilh a ni. Commanding Officer chu thupek an awi loh avang chuan a thinrim em em a, an tih tur chu kal tlangpui turin a hrilh leh a. Mahse, sipaite chuan a thupek chu an zawm duh chuang lo a, thupek zawm duh lo sipaite chu an pung tulh tulh zawk a ni. Sipaite chuan an thil hmuh chu inhrilh tawnin thil mak leh chhinchhiahna a nih an rin thu an inhrilh tawn ta sup sup a. Commanding Officer pawh chuan a naute chu a thunun thei lo tih a hrethiam ta thuai a ni. Tichuan, Commanding Officer chuan thutlukna mak tak siamin an thil tih tum chu kal tlangpui lo turin thutlukna a siam ta a ni. Tichuan, chung mi sawmpahnihte chu chhuah turin thupek a pe ta a. Minute rei lo te hnua thi tura inring hmin der tawh te chu ina haw turin an chhuah zalen ta a ni. Han ngaihtuah ve mah teh u, hetih laia an rilru tur chu kan hriatthiam puiin ka ring a ni. Rei lo te hnua thi mai tawh tura inngai leh a chhe ber pawh hmachhawn tura rilru siam fel tawh an ni a, an chhungte pawh anmahni avangin an tap nasa tawh a ni. Mahse tunah chuan hun tha dang pek an ni a, an nun an nei let leh ta a ni. Thil pakhat sawi leh ka duh chu, he thil thleng hi thil mak danglam bik a ni tih leh Chhum hi Pathian rawn tirh ngei a ni tih ka sawi thei bik lo a, scientific taka proof na pawh ka nei hek lo. Kan sawi theih zawng chu he minia thil thlen dan mita hmutu ten an sawi a chunga kan tarlan tawh khi a ni. Mahse, rinna zawn atanga thil thlen dan kan thlir chuan heng mi 12 te hian an rinna avangin thian huam em em tih a lang a ni. An chunga thil thleng thei hre reng chungin Isua zui an thlang tlat a, pumpelhna kawng an zawng lo a, chhanhim nan beisei hek lo a, lungawi takin an thil tawn chu an pawm thei a ni. Tichuan, beisei tur dang engmah awm tawh lo hnuah thil danglam a lo thleng ta a, ina haw tura chhuah zalen an lo ni ta a ni. An zinga thenkhat chu an biru nghal a, a thenin Iran ram an chhuahsan a, a then erawh chuan a rukin an rin nan kalpui chhunzawm leh a ni. An vaiin an dam chhuak vek a, an chhungte an hmu leh thei theuh a, he khawvela an zin kawng an chhunzawm leh thei vek a ni. He thil thleng chungchanga thil dang zawng zawng aia pawimawh zawk chu hmun hrang hrangah he mi chungchanga darh chhuak hi a ni a, hmun dang awm Kristiante chuan he thu hi an lo hria a, Iran ram pumpuiah an lo hre ta vek bawk a, ringtute tan chhinchhiahna a lo ni ta a ni. Mi tam tak tan chuan Pathianin engkim a hmu a, tul a tih hunah a inrawlh thin a, Pathian chu eng anga sawrkar chak ai pawhin a la chak zawk a ni tih finfiahna a ni. Kristiante an tih duh dahna ram leh Kristiana inleh chu thihna hial thlen thei a nihna ramah He thil thleng hian mite thinlungah beiseina mai chher a chhi a, Pathian chu a la awm reng a, a mite a la humhim reng thin a, beiseina zawng zawng bo hnu leh thih ngei ngeina turah pawh Pathian chuan engkim a ti thei a ni tih an hriat pha a ni. Awle, chawl lawk ila, thil pawimawh tak sawi ho duh ka nei a, Tichuan, kan sawi chhunzawm leh dawn nia. Heng mi 12 te rinna chak tur zia hi han ngaihtuah ve mah teh u. An rama Kristian nih hlauhawm zia leh nunna chan theihna a ni tih hre reng chungin Isua zuitu nen thlang tlat a ni. An huaisen bik vang a ni lo a, thil thleng thei an hriat loh vang pawh a ni lo a, an rinna in a nghawng tur zawng zawng an hre chiang hle a ni. Chuti chung chuan an nunna ai pawhin Isua an thlang zawk a, an himna tur aiin Isua rin an duh zawk a ni. Heng mite tawn ang hi ringtu tam zawkte hi chuan kan tawng lem lo a, kan rinna avangin tuman thah min tum hran lo a, biakina kan inkhawm avangin man kan tawk chuang lo a, kan duh hunah Bible kan chhiar a, tan in kan luh phah ngai hek lo a ni. Heng mi 12 te pawh hian heng thil hi an ti ve vek a, mahse anni chu heng zinga pakhat lek avang pawhin nunna chan thei an ni thung a, a tawpa tihlum an nih dawn meuh pawhin an rinna phatsan lovin nghet takin an ding zawk a ni. Kristian ni chunga thi turin an inpeih a, thlamuang taka thi turin an rilru an siam thei a ni. Heng mite rinna hi a ropuina chhuanawm em em a, kan thinlungah engtiang takin nge thawh ve le? An chanchin hian kan rinna kawngah danglamna a thlen em le? Ka ngaihdanah chuan he chanchin hian thil thenkhat min zirtir a nei a ni. A hmasa berah chuan rinna hi nawmsakna tur a ni lo tih hi a ni a. Thil tha leh malsawmna kan dawn phah kher lo a ni. Rinna dik tak chu inpumpekna nen a kal kawp tlat a, eng pawh a chhe ber thleng pawh tawk tura inhuamna nen a inzawp tlat a ni. A dawt lehah chuan he thilin min zirtir chu Pathian venhimna hi a takin a thleng thin tih hi a ni. Amaherawhchu, heng mite ang hian Pathian hnen atanga chhanhimna leh venhimna mi zawng zawngin an dawng ngei ngei dawn tihna erawh a ni chuang lo a. Hun kal tawhah pawh ringtu tam tak chu an rinna avangin tih duh dah leh tihhlum hial an lo ni tawh thin a ni. Mahse, he thil thleng atang hian kan harsatna leh buainaah Pathian chu a inrawlh thei a, a mite chu a venghim thei a, a kalsan ngai lo a, a haider hek lo tih kan hre thei a ni. A pathumnaah chuan mita hmutute pawimawhzia kan hre thei a ni. Heng mi sawmpahnihte nunna hi chhanhim kher ni lo mah se, an chanchinin mi tam tak rilru hneh tho ang. An rinna chakzia chu mite tan entawn tlak a ni tho ang. Mahse, hetianga mak taka chhanhim an nihna hian mite thinlungah thu a sawi ring lehzual a ni. Tichuan, a dawt leh a thil thleng hi a pawimawh lai ber niin a lang a. Heng mite chanchin hi Iran rama ringtuten an lo hre darh zel a. Isua vanga an nun hlauhawm a awm tawhte tan beiseina leh chakna thar a pe a. Hun thim berah pawh Pathian chu a mite bulah awm ve zel a ni tih an hriat thar phah bawk a. Chung thil chu tunlai huna kan mamawh tak a ni. A chhan chu ringtu tam takte hian tih duh dan a tawk kher lo mai la. Hun thim kan hmachhawn ve reng a, rinhlelhna leh hlauhna in min bawm chang la tam na rawh. Pathian hi a awm tak tak lo a ni ang tia rinhlelh rum rum chang te, Isua hi rintlak leh innghahna tlak a ni reng em tih ngaihtuahna te kan nei bawk thin a ni. Heng mite chanchin hian thil pawimawh tak min zirtir a, Pathian chu awm tak tak a, Isua hi rintlak leh innghahna tlak a ni tih hi. Engmah beisei tur a awm loh hnuah leh kalna tur kawng a kuak tawh loh hnuah pawh Pathian chuan engkim a ti thei a, a chhanhim thei bawk a ni. Hei vang hian a ni he chanchin kan sawina chhan chu. Khawvelah hian beiseina nei lo te, rinna nghet nei hlei thei lo tam tak an awm a, Pathian venhimna chanchin hi an mamawh thin a ni. Tih theih loh ang a lang tih theih a nih dan chanchin te, rin loh lama Pathian hnathawh lo thleng thin chanchin te hi khawvel hian a mamawh thin a ni. Kum sangkhat zakua sawmkua palia Iran rama chhum zing kha leilung dana thleng satliah a ni lova, Pathianin an hnena awm reng thu leh anmahni thlir rengin a venghim tih lantir nan kha thil kha rawn hmang ta a ni. Iran rama heng mite chhanhimtu ngei hian vawinia hian nang pawh venghim thei che a, chan loh khana a thil tih theihna a rawn lantir ang khan i nunah pawh rawn inrawlhin i beisei lo lamah a rawn tanpui thei che a ni. Awle, kan thusawi laiah khan kir leh ta ila, heng mi 12 te chanchin kha chhuah zalen an nih khan a la tawp mai lo va, kha mi nua thil thleng kha a la ropui zawk a ni. Tihlum an tumna hmun an chhuahsan khan an zalenna hmun panin an kal a ni mai lo va, tun hma an la neih ngai loh nun thar hlak neiin bul an tan ta zawk a ni. Engkim a danglam ta a, Pathian an hriatna pawh chiang leh zual a ni. Mi tam zawkte tawn ve loh tawngin an rinna chu fiahin a awm a, nun danglam an nei ta a ni. Heng mite hi chhungkaw inang lo tak tak atanga sei lian an ni a, an kum pawh a inrual lo hlawm hle a ni. Iran ram hmun hrang hranga awm an ni a, rinna an lo neih dan pawh a inang lo hlawm hle a ni. A then chu Kristian chhungkua atanga sei lian an ni a, a then chu tleirawl an nih laia Kristiana inpe an ni a, a then ve thung chu puitling an nih hnua ringtu ni ve chauh an ni. Mahse, duhthlanna inang pakhat an nei a, an vaiin Isua chu an nun ai pawhin an thlang zawk a ni. An zinga pakhat chu kum 20 vela upa a ni a, Muslim chhungkua seilian a ni a, mahse, a rukin Bible a chhiar ve thin a ni. Kristian thenkhatin Bible chang tawi te te a ruka an pek te chu a chhiar thin a. Eng emaw chen hnuah eng thilin emaw a ti danglam tan a, Bible chang a chhiar thin te chu Mos-a a thil zir thin nen a danglam tih a hrethiam chho zel a. Isua zirtirna chu thununna leh hlauhna ni lovin hmangaihna leh khawngaihna a ni tih a hmu thiam a. Tichuan, Kristian ni turin a rilru a siam fel ta a ni. Iran ram sakhuana avanga tan in luh theihna hmun a awm a nih miau avangin a tirah chuan a chhungte pawh hrilh lo a, nun hnih nei angin a awm thin a ni. Muslim temple-ah kalin a tih tur ang te tha takin a hlen chhuak zel tho a. Chutih laiin a rukin Bible a chhiar reng a, a tawngtai reng thin bawk a ni. Mahse, hun a kal deuh hnu chuan miin an hrechhuak ta a, a rin em em tuin emaw a report a nih rinawm a, engtin chiah nge an man chhuah theih tih chu amah ngei pawhin chiang takin a hre thei lo a ni. Tichuan an hrechhuak a, an man zui ta a ni. Kha minia mi 20 tihhlum an tum niah khan a tel ve a. Sipai ten tihhlum an tum an thulh khan a nun chu a danglam hlen a. Chhuah zalen a nih hnu khan a rinna pawh a hma ang em em a thup lovin a lantir thei tawh a ni. He tlangval bakah hian an zingah hian nu pakhat a tel ve a. Muslim mi pasala nei hnuah Kristian a inpe chauh a ni. A fate chu Isua hre chunga thang lian turin a duh a. Isua hmangaihna a taka tawng ve turin a duhsak em em a. Chu thil avang chuan engkim a huam a, thihna hial pawh hmachhawn a huam a ni. Mahse, a pasal chuan a pawm thei lo va, thuneitute hnenah report ta a ni. Hetiang hi Iran ramah chuan a thleng fo thin hrim hrim a, mahni chhungkua mite ngei pawh an in report thin a ni. A chhan chu mi tuin emaw Islam sakhua chhuahsan hria a report lo chuan thurualpuitu anga ngaih an nih vangin mahni chhungte ngei pawh an in report thin a ni. Tichuan, an man hnu chuan tihlum turin a chung thu an rel ta a ni. Chu nu chuan a fate hmuh leh a inbeisei tawh lo va, an thang lian lai pawh hmu tawh lo tura a inpawm fel vek a ni. A fate enkawl tura tam ai pawhin Isua zui chu a pawimawh zawk a ni tih hlim takin a pawm a, a rinna chu a ropui tak zet a ni. Tichuan, mak deuh maiin chhum a lo zing ta a, a lo zalen leh ta a ni. A fate hnenah letin a enkawl a, Isua chanchin te hrilhin an thang lian lai a hmu leh thei ta a ni. Mi 20 te chhuah zalen an nih khan an zinga tam tak chuan thil chhinchhiah tlak tak an ti a, an rinna thup emaw phatsan a hnekin tun hma aiin an rinna an puang huai ngam tawh zawk a ni. Mite hnenah an thil tawn chungchang hrilhin an testimony te an sawi thin a, Kristian nih hlauhawmna hmun a awm mah se, a taka Pathian hnathawh hmutu an nih zia an puang chhuak thin a. Thi tura tih kan ni a, thi turin kan inpeih vek tawh a, mahse Pathian chuan chhum rawn tirin min rawn chhan him a, sipaite chuan min tihhlum an duh ta lo a ni tiin mite hnenah an sawi thin a ni. An thil tih chu huaisen thlak em em a, mite chuan hetiang hunah chuan harsatna pumpelh nan ngawi an chuh thin a, anni erawh chuan ringtu dik tak an nih ang ngeiin an rinna leh an thil tawn chu khawvel hmaah an puang chhuak zawk a ni. An zinga a then chu ram dang US ah te, Europe ah te kalin biak in ah te, Kristian kalkhawmna hma ah te an thil tawn mak tak chungchang chu an sawi chho zel a. Tichuan thil ropui tak a lo thleng thin a ni. An thusawi an ngaihthlak hnu chuan mite chuan rinna chak zawk an lo nei phah a. Rinhlelhna nei thin te pawhin rinhlelh tawh lovin, hremna tawrh hlau thin te pawhin Pathian chu thil hlauhawm zawng zawng aiin a ropui zawk a ni tih an lo hre ta a ni. Chu chu rilrua Pathian thu awm inhrilh tawnna in thil a tih thei zia lanna a ni a. A taka Pathian hnathawh tawngtuten midang hnen an sawi hian mite nunah danglamna a thlen thin a, huaisenna pein rinna chhan tur tha tak an nei phah thin a ni. Chu ngei chu heng mi 20 te thil tih pawh hi a ni. An chanchin chu Kristian te tan thawnthu ngaihnawm a tling a, vawi tam tak sawi nawn leh inhrilh chhawn a ni a, Mi tam tak fuihtu niin an rinna a tichak thin a ni. Engvangin nge heng mite hi Pathianin a chhanhim? Engati nge chhum a rawn tirh? Engvangin nge kha hunah kher khan a rawn inrawlh? A chhan hrang hrang a awm thei a. Pathian a rawn inrawlhna chhan pakhat chu heng mi 20 te hian an nun an hlan famkim vang a ni. A hming chauh a ringtu a nih loh leh ringtu inti si, rinna avanga thil engmah chan ngam leh chuang lo ang hian ni ve lo a ni. An rinna avang chuan thi pawh an inhuam a, chu chu Pathianin a hmuh hmaih lo va, an inpekna avangin chhan chu an lo ni ta a ni. A chhan ni thei dang leh chu an nun an hman chhunzawm dan tur a hriat vangin Pathian chuan a thil tih theihna a rawn lantir a ni. Chanchin tha hriltu tangkai tak an la ni dawn a, an thil tawn mak tak chanchin hmangin mi tam tak rinna chak zawk nei turin a pui dawn tih hria a ni. Hengte vang hian Pathian chuan a chhanhim ta a ni. A pathumnaah chuan Pathian chuan a nihna lantir nan kha thil mak kha a rawn ti a ni. Ani chu a mite venghimtu a ni a, leilung dan kalh thil mak ti thintu a ni a, a mite hmangaihtu ni bawk a ni. Iran rama heng mite mai bakah hian khawvel hmun hrang hrangah heng mite tawn ang thil hlauhawm tak tak hmachhawntu ringtu an awm ve bawk a. Kum 1990 chhoah khan. Khawvel hmun hrang hrangah ringtute chu hremna pek an ni thin a. China rama a ruka inkhawm thin ringtute chu manin tan in an khung thin a. Vietnam ramah pawh rinna vangin Kristiante chu man an ni thin a. Sudan ramah chuan tualchhung buainaah ringtute chu thah an ni thin bawk a ni. Khawvel ram tam takah chuan Kristian nih ringawt pawh mahni nun derthawnga dahna a ni. Mahse, heng mi sawmpahnihte chanchin hi chu hmun hrang hranga tih duh dahna leh hremna tuar mekte tan beiseina thar petu a ni a. Pathian chu a mite tan a awm reng a, a tha tham ngai lo va, hun khirh leh harsa ber hnuaiah pawh ani chuan engkim a ti thei a ni tih an hriat thar phah bawk a ni. Mahse, hremna tuartu ringtu zawng zawng hetiang vek hian Pathianin a chhan chhuak dawn tihna erawh chu a ni lo. Hun kal tawh thlir hian chu chu a chiang a ni. Ringtu tam tak chu an rinna avangin an lo martar tawh a ni. Mahse chuvang chuan Pathian chu a mite venhim kawngah a hlawhchham ta tihna a ni chuang lo a, rinna chak zia lanna a ni zawk a ni. Heng martarte hian Isua phatsan ai chuan rinna avanga thih an thlang zawk a. Chutih rualin heng mi sawmpahnihte chanchin erawh hi chuan thil dang min zirtir ve thung a. Pathian chu a mite chhanchhuak turin a inrawlh thei a, Thil mak tiin a mite a chhan chhuak thei bawk a ni tih min hmuh tir a ni. Chu chu tih duh dana tuar mek ringtuten hriat an mamawh em em a ni. Tun ang huna Iran rama Kristian nih harsat dan tur hi kan ngaihtuah ngai em? Zing an thaw piangin an rinna avanga thihna hial tawk thei reng an ni tih an inhria a, a rukin an rinna an kalpui a. Tunge rin tur ber pawh an hre thei lo a, an chenpui an chhungte hnen atang ngei pawhin an nihna an thup a ngai thin a ni. An tan chuan nun hi a khirin a harsa tak zet a ni. Mahse, heng mi sawmpahnihte chhan chhuah an nih chungchang an hriat avang hian Pathian chu an bulah awm vein anmahni pawh a chhan him ve thei a ni tih an hria a, malin a kalsan ngai lo tih an hriat phah bawk a. Chu chu he chanchin kan sawi mek thil tih theihna chu a ni. Rinna hi thil engkim a tha vek dawn tih hriatna a ni lo a, Pathianin min chhan chhuak zel dawn a ni tih hriatna pawh a ni hek lo. Rinna dik tak chu kan chungah eng nge thleng dawn tih hre lo chung leh beisei tur dang reng reng awm tawh lo chung pawha Pathian rin tlat hi a ni a. Chu chu Iran mi sawmpahnihte rinna neih ang chu a ni. Pathianin a chhan him dawn tih an hre lawk lo a, chhum zing thut avangin an thihna tur an pumpelh dawn tih an hre hek lo. An hriat zawng chu an thi dawn tih kha a ni. Mahse, chuti chung chuan Pathian an ring tlat a, Isua zui zel turin an rilru an siam fel a ni. Chu ngei chu midang tana entawn tur an hnutchhiah chu a ni. Heng mite chungchang sawi apianga rilru Bible chang lo lang thin pakhat a awm a, chu chu Hebrai bung 11 thu. Tin, rinna hi thil beisei te awm ngei a hriatna, thil hmuh loh te hriatfiahna a ni tih hi a ni. Chu chu heng mi 12 te hian an nunpui a ni. An chanchin chu vawi tam tak sawi chhuahna hrilh nawn a ni a, An rinna chu mi tam tak tan chakna petu a ni. Tin, thil kan hriat tur dang leh chu, heng mite chhuah zalen an nih khan an nun a tluang ta purh chuang lo tih hi a ni. Thihna ata chhan chhuah an nih vangin an harsatna zawng zawng a kiam phah chuang lo a, an zinga thenkhat chu an bihruk a la ngai tho a, a thenin en hran an tuar a, a then chuan a rukin an rinna an kalpui a la ngai tho a ni. Mahse, a pawimawh ber chu an la dam hram hram kha a ni a. An zinga tam tak chu a ruka Kristian pawlte nen an inzawm a. An rama kohhran a ruka inkhawm thinte nen thawk hoin ringtu pawl lian zawk an din thei a ni. Kohhran hote chu a rukin miin a inkhawm thin a, a changin mi panga lek te, a changin mi sawm te an inkhawm thin a ni. Heng a ruka inkhawm thin ringtute hi an lo pung zel a, rinna lamah pawh an thang lian zel a ni. Midangin an hriat loh nan zawi tein an zaiin an tawngtai thin a, Bible thute zir hoin hun harsa leh hlauhawm tuar te an intanpui tawn thin a ni. Mi 12 te chuan an chunga thil thleng chanchin chu Kohhran hote hnenah chuan an sawi thin a, tichuan a lo darh zau ta zel a ni. An chanchin chu mi tam tak tan huaisetna petu a ni a, Pathian chuan a takin a mite a venghim thin tih hriattirtu ni bawk a ni. Keini, hmun danga Kristian ten kan hriat tur chu, keini chuan heng mite ang hian hremna kan tawng ve kher lo a, biakinah zalen takin kan inkhawm thei a, Bible kan chhiarin kan duh hun hunah kan tawngtai thei a, kan rinna chungchang zalen takin kan sawi thei a ni. Heng avang hian kan rinna hi a tak tawk lo thin a, kan zalenna hi kan tlut thiam tawk lo fo thin bawk a ni. Mahse, hetiang chanchin mak leh chhinchhiah tlak kan hriat hian kan harh thar phah thin a. rinna hlut zia te, kan zalenna neih ang nei ve tura thi huama beitu tam tak an awm thu te kan hriat phah thin a, kan rinna kawngah kan ti tak sawt thin a ni. Awle, a tawp berah chuan kan nunah eng harsatna pawh tawk ila, Pathian chu kan hnenah awmin a rawn inrawlh thei tih kan ring thei a ni. Kawng dang reng reng a awm tawh loh hnu pawhin Pathian chuan engkim a ti thei a ni tih kan ring thei bawk a ni. A chhan chu Iran rama mi sawmpahnihte pawh khan Pathian rinawmzia te, a tak ngei a nihzia leh a mite a venhim thinzia a takin an tawng a ni. Tunah chuan he chanchin kan sawi chhan hi chiang zawka sawi leh ka duh a. He chanchin kan sawina chhan chu tunlai khawvela ringtu tam takin an rinna an tansan mekna khawvela kan chen tawh vang a ni. Mi tam tak Pathian a awm tih leh a mite a ngaihtuah thin tih rinhlelhna nei an awm tawh a. Chung mite tan chuan he chanchin hi a chhanna a ni. He chanchin hian Pathian chu a tak ngei a ni a, a mite hnenah a awm thin a, an nunah a inrawlh thin a ni tih a rawn finfiah a ni. Heng mi sawmpahnihte hi chhanchhuah awm kher loin tihhlum lo ni ta pawh ni se, rinna vanga thih an inhuamna chuan Pathian hlutzia leh chakzia lanna ropui tak a ni dawn tho tho a ni. Mahse, Pathian hnathawh mak tak avanga chhandam an lo nih khan chiang zawk leh hnial rual loin Pathian ropuizia a tarlang a ni. Pathian chu rinawm a, i nunah a inrawlh thei a, eng pawh tawk la, harsatna lian ber pawh tawk la, Pathian chu i tan a awm a, a tak a, a chhanhim thei che tih hrial a ka duh a ni. He chanchin hian i nunah nghawng a neih ngei ka beisei a, i rinna tichakin beiseina thar a pek ngei che ka beisei a, chu chu heng mite chhan chhuah an nihna chhan pawh a ni. Pathian chu a tak a, a rinawmin a mite a hmangaih a ni tih lantirtu a ni a. Chu chu heng mi sawmpahnihte pawh hian an hria a, an nunah ngei an finfiah bawk a, anmahni kal tlangin keini pawhin kan lo hre ve ta a ni. Amen. Awle, a tawp thlenga min lo thirsak avangin lawmthu kan sawi a. He video hi tha i ti nih chuan kan channel hi lo subscribe la, Pathian rinna leh beiseina chanchin ngaihnawm tak tak i lo ngaithla thin dawn nia. Tun tum atan chuan khati zawng kha ni leh phawt se, video dangah kan inhmu leh theuh dawn nia.